clear tu le ngai thatu song song te chi bai le ve kule ole tun tuma chuan Khawvel Chhiat Rupna thlen thei Ralthuam hlawom panga te chanchin le Ralthuam hrang chanchin langsar zualte kan ngai thlo le do na ni tun thlenga he Ralthuam man alani mi lo hi lom na tur pakhat atlinga a chan chu nuclear Ralthuam kap chhuak thei tui hnuelong te hi Khawvelom to chunga mihring Ralthuam duan chhuak hlawom ber ani wanga ni Cold War hun laya Ohio class submarine te khan minute som thum po tlinglova khopui zanhi somrial le pariat chuang meiwa pa achan ngal theya indo pui pathumna chuak ta se heng nuclear submarine te hian dor pui venga pizza yordar chungle khan Khawvel anlo ti top man theani ole chu teng khopa Ralthuam hlawom nuclear submarine zinga a hlawom zual panga te I han soidon teang then khathi chu an la siam zo lo te an ni pakhatna Ohio class ballistic missile submarine United States Navy te ta Ohio class ballistic submarine hian submarine atanga ka chua thei ballistic missile somni pali UGM za somthum pathum thlen D5 apaya missile pakhat zel hian 12 W88475 kiloton thermonuclear warhead ada theani aka chuana MK5 re-entry vehicle hi target thelngai lo tluka accuracy dik ania wangin Ohio class Trident 2 missile a thuam te hi melma be masak natura duan dewan ni sangni som nuclear poster review hnuaya inrem nan siam dana chuan US hian Ohio class hi som pali vel anei tura ngai ani sangni som paruk thlengkha chuan US hian Ohio class nuclear submarine te hi Pacific tuipuya pakua a duty ti renga panga dang te chu Atlantic tuipuya ada bokani panina Columbus class ballistic missile submarine an hlawm dan nep chong lo ma se Ohio class submarine te chu an kum alo pa ve towa an siam masak ho phei chu tuna kum somli le pani lai te an ni ve towa chu wang chuan USA chuan Ohio class ron thlak turin New Columbia class boomer asiam thar lea he SS BN thar hi chu Ohio class ain aliam cheta mase Trident 2 D5 missile som paruk apai thunga technology thar ani boka wangin Ohio class ain thom anei lo zok fea mase ain jin le man ruwa an man te chuan mun aw tama wangin Ohio class ain alian zok tani Virginia class attack submarine technology manga siam ani deuh bera tuna hian USA hian an la siam zolova sangni somthum le pakhata man thein an pe fel man don chawani pathumna Project 955 Borei class ballistic submarine Cold War atom nuwa an sipai tam takin an titlem to sia mase melma aya hnuai zoka omdu bik talo chuan Russia point Project 955 Borei class ballistic submarine aron siam vea amami Project 941 aina te zoka ti chung chuan Borei hi Ohio class le Columbia class ain ala lian zok tho thowa tun thlenga submarine an siam chua to chuan Borei hi athom a zoi berani pamjet propulsor technology manga siamania RSM 56 Bulava submarine launch ballistic missile som paruk laya paya missile pakhat zel hian nuclear warhead som zel keng thein kilometer sing riat ala aka pha missile defense bum thei tura duan alani zui bokani palina Project 667 BDRM Delphin class ballistic missile submarine Typhoon class nen an siam hunai nanga the Delta 4 hi tundin muna chuan Russian ballistic missile submarine zinga anin ngana ber anime kani ton singkha sangriat zaniarit Delta 4 hian 60 R 29 RMU Siniva liquid fuel ballistic missile som parukapaya missile pakhat zel chuan palia tanga paria nuclear warhead apai theya Project 667 design an lo siam to te ang lo takin Delta 4 hi chuan missile te eng direction lamzong point kap chuak theya tuin hnuai thuk tak meter somnga le panga atangin cruising speed 6 to 7 knots a chaka hleu ballistic missile akap chuak thei bokani pangana Project 885M Yasen class guided missile submarine the Severot Wings class nuclear power guided missile submarine hi ballistic submarine ani velowa
mase dual nuclear conventional capable 3514K caliber cruise missile kilometer sang ni zanga la ka pha som ni le somthum le pani lai pai thunga chu wangin project 885M hi US khopui tan alhawm thawani acherangin athom a zoi lutuk hi alhawm zualna nia sensor thau chuak taka thuamala ni zui US Navy Office of Naval Intelligence in assessment a unlock hi adikani chuan Heile submarine hi US ko chuan nai tak kilometer sang ni hla aronin chobru theidona tatang chuan US chu be theidona athom a zo ema wangin US radar ten loman lovin kilometer sang khada hnaya aron lu ru thei ani phei chuan Chicago le St. Louis te chu meiwa pa anron chan theidon tinani tunhuna chuan khowela voglal len mek United States of America Ralthuam laom then khat Khawvel le Russia China ten an hlau then khat te kan ron tar lang le don ani kan sia tangin America hi Khawvel buaina lian tham dewa chuan ain rol ve zel maya heiwang hian America Ralthuam te reng hi combat approved kan tiang chi Ralthuam man tlak an ni zia te an ron tilang chho zel mai chu ani hi Gulf War F-16 le F-15 ten an theina an lan tir to a Russia ku chuak jet fighter te an kap thacham chi mai ani kha chutiangin A-10 Thunderbolt le Apache 10 Afghanistan wara rin tlak an ni zia ron pholangin Khawvel pian tirata Khawvelin jet fighter ani that ber Raptor le Khawvel thlona siam to zinga sumsian Ralthuam na ber F-35 te rap thlak zia hrechiang tu te chu ISIS helpol te an nia hetiang ania wang hian America Ralthuam te hi en chin le chuang an ngai to lowani tunlai Khawvela America nge Russia hi Ralthuama chungnung zo kang ti zo na hi om fowa wangin tunhuna hian America Ralthuam lawom then khat le alok zual deute thapui thoa indona a thlen thuta aman she lo tur United States Ralthuam lok le akotop tak zet chawa anman tur United States Ralthuam then khat te chu hanbi chiang le don taila kan hun masalama Russia Ralthuam then khat kan ron clear kwal to a he thu ingai thak zo a hi chuan America nge Ralthuam nei thazo kang Russia ti chan na chu iril ruwa chiang taka alolan thei nge be sei teang United States of America ballistic missile United States of America hian amel ma Russia le China anglo takin intercontinental ballistic missile te hi land base kan ti khomwala tanga ka chuang chi ni lo tui hnuai longa tanga ka chua chi in aron kalpui ve thung tlat maya USian aduani nga chuan amel maram te chu atui hnuai longa tang hian asai pop mai don tinani hetianga America ICBMZ nga hlawom berpol submarine launch ICBMZ nga chuan America chuan tolol big Trident 2 D5 kan ti te hi an niome Trident 2 D5 missile te nei tur hian million somli le pathum point panga z sengralin America Ralthuam siam thiam mingthang Lockheed Martin lamin ron buai puin America Ralthuam zinga hlawom bernia an chal hial chu an ron siam chuak tarup mai ani United States hian kumsang khajakwa somnga le panga atang dai to khan ameshal hlawom zualte chu US Navy indo longa alo wa fel dai to maya hei hian entir thatak nein America hian amel marama piang chu tui pui thuk taka tanga nai chilin adu du chu arum thain avau cher mai zela hei hi vau pung mai ani lo ti lan tir tu zinga chuan nuclear warhead kiloton zali somsari le panga zet keng thein chu Hiroshima a atom bomb let somli le panga zeta chakjok tura chut ani hem mai ni hetiang ani chuan Trident 2 D5 pakhat ngot hian North Korea ram khi ti cheturin voi khat lek ka amamo don ti na ani theibok hetiang ani awang hian Donald Trump North Korea alo vau kha thil ni thei tak chu ani ve reng ani tin he Trident 2 D5 ballistic missile hian warhead som le pali zet mai ani thei hem maya henga bom te hian a than pa thewin target an la be thei cheu mai boka warhead ani tam em awang hian he missile hi a hlawm le zual mai bokani America and Russia ICBM leilama in khuarte all sam taka a target theilain Trident 2 ro America tui hnuai long chuan tolol Ohio class submarine thom ne manglo te chuan tui pui thuk taka an bibo pui dai thunga hei wang hian America mel matan Trident 2 hi khoya nge om
khoi atangin nge min ron ka don ti la chu an the der mai si lova hei tak hi tiden chu D5 ti biom zual tu ber pakhat chu ani bok America man thiam Ohio class te chuan Meshal toro jet mai hi tui hnuai thuk taka ni som Khawvel jet mai aria bo pui mak theya khoya nge he Ohio class D5 Meshal keng tu hi aom ti chu Russia le China tan po riat sen an ni lovani tui chunga anron chua ve zeu poin tui hnuai long khal tu te reson lak chung vel bak tui pui chunga anom du der mai si lova Ohio class te chuan atulani ngat chuan D5 te chu anron tong pong ka chu mianga chu Meshal lo thlok chuak chu Raptor le United States AWACS rual ten lo kai shwai dai in mel ma mun puilam be turin an la kai shwai dai theibok bon takani bon tak America hian tiden chu ba ka hian LGM 30 minute men kan ti relate somni le pathum jata chaka thlok theile global positioning manga kai shwai chi te UGM 109 Tomahawk le radar homing system manga target lampana kai shwai UGM 84 harpun te po hi thapui thowa indo athlen huna chuan tar moyatan ada mai arinom lawani tundin huna United States hian tiden chu D5 te hi man ngal mai thei tur Meshal za chuang fe nein chu Meshal te nen chuan Ohio class te chuan tuipuya ro an rail mek chu ani hi Raptor the air conqueror United States of America chunun big zia tilang tu ber pakhat chu United States Air Force so thulkhung big F-22 Raptor te hi an niome America hi Khawvel steel technology aro rail tu le Khawvel obet tu an ni meka steel technology akheri chuan Russia le China tan LG an ni lo zia le chouchi an ni lo zia chu F-22 Raptor F-35 le B-2 Spirit bomber te hian an nem het chiang le heng steel jet te le bomber B-2 Spirit te hi America hian a chianga Khawvel ram dang Russia le China ti chunga an le na chan ber po an ni mek bokani F-22 Raptor te hi an bon rem hle maya China J-20 le Russia Su-57 te malam chawa tanga radar amu harsa an ni lain F-22 Aero fully steel ni in khoi angular tang point hu harsa mai ni tin F-22 te hi radar thil mu na radar cross section RCS a hian an hniam rem hle maya India chuan vor Su-30 MKI rual te hi radar tennis ball tiat loya liana an lan lo lain F-22 te Aero thawang tiat lekin an lang dai maya F-22 hi radar mu an har sadan tur chu a riat thiam theome Raptor rin tlak ani zia chu Syrian war lai khan Pentagon chuan ron puangin F-22 hian Syrian war lai khan Russia Syria le Iran jet fighter voizanga somrial le pasari jet mai ni thum lek chungin alo detect man hem maya Russia le Syrian air defense mun pui te chu alo paltlang nual ni in Pentagon chuan anron soi ani kha he thil atakani zia tilang turin Syrian air defense te chuan Raptor thom hi lo sia in radarin amu thei si lova air defense missile te chu Syrian force te khan an ka bridge chiam mai ani kha Miram airspace le defense area a buai na nei mi lova thlok lut mi thei tura duan an nia wangin Raptor te hian radar le Ralthuam dang laka inven na tur man ruwa an nei changkang le mai hi soi mai chi anilo mel marama ba thlo luwa radar von vu chu thil ti chi anilo wangin mel ma radar zun jam lo chui char tur radar warning receiver ALR 94 antenna kan ti hi Raptor taksa mun somthum jata phum ruk ni in chu chuan mel ma radar zung jam local chu kilometer zanga da ya na mi po aba mu thei dai maya air defense emo jet fighter emo in radar an pek zun jam atang chuan Raptor hian a radar on ve mielovin a radar warning receiver mangin alo modai thei ni in soyania hetiani chuan Russia chuan tolol S410 F-22 an hu ma havin Raptor chuan a detect fel der don tinani hetiang ania wang hian America missile changkang bera thuam an ni bok Khawvela F-22 Raptor aya jet fighter than tur omlo ti hi pomphot mai te khai United States strategic bomber rualte hun masalama khan Russia bomber turo then khat zinga Topoliv Tu-160 chungchang kan ron tar lang nual to ani kha tuntuma chuan America bomber nei te ihan en kwal vele thung don teang
strategic bomber te hi anen kol hau takin an voi khat thlo chu man po ato hem hle maya hei wang hian ram tam tak chuan an nei thelo reng ani chu ti anga thlona buai man to ani chung chuan America chuan ram chung nung bik an ni zialan tirnan bomber engemaw zat akol meka America du lo zonga khosa te ngai saknan America hian an mang mi mai chu ani himo America hian tun din huna bomber hlawm pui akol nual maya chung zinga chuan B2 Spirit steel bomber te B1 B Lancer le B52 te hi an ni thu maya heng America bomber te hi United States til hlawm tu an ni me kani United States hian Ralthuam Khawvela chungnung le Ralthuam nei thaber an ni zialan tirnan steel bomber hlawm pui mai an nei run maya hei United States bomber B2 Spirit kan ti te hi radar man thelo tura thiam na changkang hmanga duan bik ni in Kosovo buaina khan America hian alo mang dai to mai ani kha B2 te hian Kosovo wara khan US mi thiam ten target an thlan chua zinga za som thum le pathum chu hun relo te chungin an han phindar man hem maya B2 te hian Yugoslavia hi America atangin le langin an han beite reng ania B2 Spirit thlo thui thei zia chu ichu thiam mai ome tin B2 te hian he Kosovo war lai hian GPS satellite guided bomb chu an lo mang dai to mai ni in soi aum hial ani kha heng ba ka hian America hian B2 Spirit te hi Afghanistan wara Operation Enduring Freedom ate tangkai takin alo mang to bok Pakistan rama Osama bin Laden omna US uisa thiam ten an chui chuan hu khan he B2 Spirit steel bomber hi Osama bin Laden tomna in phindar tir tura ruwa manna siam ni ma se poisoi lo nu nau ten an tor an lawa wangin he program hi cancel le nu no ani bok ani kha he ruwa manna hian America ina B2 Spirit steel bomber te Melma airspace a thlok lu tura arin tok zia atilang chiang hle ni in angai theiani America hian B2 Spirit mai ba ka Ralthuam man thiam bik B52 te chu atu thuna manatan alkol khiau zuya he bomber torot zia hi soinon kher angai om love B52 te hi America hian kumsang khazakwa somnga le panga atang dai to khan alo mang tran dai to maya an lianin an chak hle maya an thla hlai zong ringot po hi metar somnga le paruk hol tlang ani hem maya he Boeing kut chhuak hian engine prat le hui ni kut chhuak TF-33 pariat ngot mangin Ralthuam pound sing sari zet apai thei bok he tiang taka chak ania wang hian B52 pakhat chau po hi ram chen khat tan chuan hne thei lo ani an lo ti hial thin ani he America bomber chuan tulo zinga B52 hi athlok sang thei maya thlona pa ngai ho hi fit sang thum vela sanga an thlo lain America bomber hi chu fit sanga vel daya sanga po boimap lovin ral bein hun amang thei bokani mithiam bik ten B52 te hi mun la jok le tuipui ral da mi po bom thei tura duan an nia wangin an thlok thui thei boka a tui pai lai chaw ring hian kilometer sing khat jali somriat lai a thlok thei hem maya a tui thun bel phei chuan he American bomber thlo thui thei zong hi rap thlak tham an hial zo ko me kan thriat ve mai tur chu B52 hing put chan hi kumsang khazakwa somruk chawa America rol thar rual hairstyle larget mai behive B52 anti hian he bomber noise con hi ane ma wangin he bomber hi B52 ti ming phua anita ni America hian B52 te hi zasari chuang dai mai alo siam hem to maya chung zinga somruk le pali te hi H series anti bik te chu tun thleng hian America hian alamanga heng America in han mek te hi na sataka ti changtlun ani ba ka na sazo ka ti changtun chho tum mek zel ani bokani tuna B52 in amhan mek engine TF-33 po hi kumsang ni som pakwa chunga thlak zo man tura ruam man ani na chungin thlona engine te hi thil siam olai lo tak an nia tun thleng hian America hian he bomber engine tur hi du thu sam ala mulova America mi thiam te chuan B52 engine thar turata na zirchian tur paliero an chop chuak to bokani B52 hian Northrop Grumman kut chuak ANAPQ 166 mechanical scan radar amang meka he radar mang hian B52 pahni lek hian darkar ni lek chungin tipui chung zol mel noi khat le singli bial chunga melma thilom te chu amu fai vek theya rap thlak takani
hei hi America chuan du tok lovin B-52 radar te chu Ralthuam ho kut chhuak APG-79 APG-82 mangin thlak alatum hem mai boka B-52 bondan tur chu soi thiam har satak ani to don ani B-52 hian hmelma te chui chua zungzung na tur electro optical viewing sensor pahni anei ba ka hmelma te missile le jet 10 hit an pek chua tanga hmelma Ralthuam chui chuak zar tur infrared sensor changkang tak mai ala nei cheu boka target thel hau lo a abe theinan targeting pot te chu ala nei le boka mun la jok be nan lightning advanced targeting pot ala nei le cheu boka hei po hi sniper advanced targeting pot manga thlak chho mek ani boka ni sniper advanced targeting pot hian mun la taka hmelma thil chu engtiang chiang nge ani ti te engang Ralthuam nge ani cheson chi nge ani ti mai ba ka hmelma Ralthuam omna la jong te chu awa se chat thei don ani kumsang kha zakwa somkwa le paruk September ni Iraqi war lai khan B-52 hian Iraq khopui Baghdad power supply mun pui chu abe chiam maya Baghdad chu athim mup mai ani kha he Iraq in dawa hian B-52 hian chol hau lovin hmelma bein van sanga darkar somthum le pali te me umai athlok kwala ral beya thlok reiber ani hial ni in an soi zui ta bokani kha hetiang taka American experience weapon hi Indo lama chon lo unproven China Ralthuam laka achung nung hle nge yang le Cold War laya Soviet mitimim tu berkha tun thlengin America chung nung big ni tir tu alani fana he American chian hi America hian kumsom li chuang te me umai alo mang to ma se ala du tok mai don lo ni in alanga B-52 Stratofortress te hi nasataka ti chang tlun chho zel an nia wangin kumsang ni somnga vel thleng chu thataka man chho thei tura be se ni in Khawvel Ralthuam service Raiber an hial thei don ni in alangani United States Navy Khawvel ram zongjong ten Indo long lian jet fighter phur thei aircraft carrier kan ti zongjong zat ve ayatam hi United States Navy te ta ania US ro pui big zia chu ichu thiam mai ome Ralthuam Khawvela US elpha ve nia kan ngai China le Russia ten aircraft carrier pakhat chu an nei thei lain America chuan aircraft carrier som pakhat loi anei mek thunga hetiang ania wang hian America chuan tuipuya ro arel tila aswal lowang America hian aindo long te hi amang thiam maya turam po ko mo bol zonga khosa anom chuan tuipuya Indo long rual te atangin tomahawk le missile dang mangin achunghek zel mai chu ani hi America hian Khawvela thil ti theiber ni turin Indo long lian te hi an poimu ani ti hi are chiangin amu chiang hlea chutiang ania wang chuan Khawvel ram dang te tan US Navy te hi tuipuya kher chuan chauchi an nilova South China Sea ani emo Black Sea emo po ni se United States Navy te chuan an du chu an ti mi amaya Khawvel ram dang te tan lo ui pui tui lian thlir ngot mai lo chu ti thei dang aw me ulawani heng America aircraft carrier te hi tunlai Khawvela jet fighter hlom ber jingami F-35 le Super Hornet manga thuam anlani hem mai boka tuipuya kher chuan turam ma hian America thachan ve po anail phak lo tila aswalom love oleti khan America Ralthuam torot zual le anchung nun bik na te kanan chui kwalta a Russia Ralthuam le anchung nun bik na te kan ron tar lang to boka uluk takin han ngai thala Russia nge United States of America hi Ralthuam nei thazok niang ti chu comment section lama iron soi ve don nia